THANTLANG LASI le PASALTHA AIHNIARA thensawng pahnih na LASI NULA chuan ka hming chu thanpari ni THANTLANG LASI lalfanu tumching enkol tu le a thian thaber ka ni atile na pa AIHNIARA chuan angai na hrelo zathian animo chu milo nga na chan ani na kala thiam ho lo mai atile khawa thanpari chuan LASI NULA in imit longin kabia chia a chan mila zot chewang mo ativele ta khau mai AIHNIARA chu lai zathian anui thua ani take khoi khomi nge ini atile heu mai thanpari chuan moi zeta nui sein AIHNIARA nangni hringmi ti angin kan khosave leinem LASI ila ko ngai lo ani ang mo ati zom zata AIHNIARA chu alai tul mai ko ngai na o upa ti tia PASALTHA ten an kom thin an ti ba khriat kala nei hlek lo alo ti le maya thanpari chu zalutu khian anui ta hera AIHNIARA chuan angai na hrelo tak hian anu pui ve tangota thanpari vek chuan AIHNIARA hetia kalau mu chi ingai dan ani lo viawem ni danga kalau mu zel thei chengem atia AIHNIARA chu angoi tawangwanga thanpari chuan mi mudu to don lo himni ati sapa AIHNIARA chuan muang ban sal hian du thua chuan du tuke mu inwam tak zetane ma se leido nei khuwa kan ni a kama hian enge thlengdon hriat ani tlat lo tin ni atita a thanpari chuan hrialom engem itilawanga kanin mule thindon ania helai lungmak ngo hi kan lalfanu ranvulna ni a heta hian ka hun tam zok ka mang thina idu huna miron muthayang kaltoro itlai lu tukange khuain athim na rangche tin anuile seya AIHNIARA chuan chu LASI NULA mel thazet thanpari chu a thlek vongvonga thirnin har ati khero mai ui tak chuan a kalsan ve ta a ho pong tluan chuan thil dang reng angai tu thailo thanpari mel chu amitla a cham renga anui mel moi zia te kha chang chuan alo nui le vur thina chutianga ril rulim takle ngai ruk nei si chuan thinglam a thleng ta a sang chuanan AIHNIARA kudruaka alo ho mu chuan khai kan PASALTHA chuan isilai thar imang thiam lo ani angmo alo ti hluta AIHNIARA chu anui vura voin zet chu katum that lo ni ani ange saka tu reng kam ho lo mai atia rang chuan ivan nei ni ain her chu ka ni zok chu lo ti maya zolbu ka chuan salthiang le AIHNIARA chu anzal dun riala AIHNIARA chuan chhun lama thil ton te chu a thian salthianga chu hril ve mi ani ange mo tin ai ngai tu na samaya thanpari nui moi sei kha amitla cham rengin muthilbo a hartal tamai khuawar thuai se lungmak ngo a kalmol chu anga lela chumi zan chu chin khat ma ching lovin vartiana tu ma hriat lovin zolbuk chu a chu asana PASALTHA te huanga soitel ani to awang le a u ai thura ai o tura ruat ani boka wangin chumini chuan nilengin ralvenna thingsemuala akhosa ma se aril ruwa chuan lungmak ngo bakin mun han changlo ani bere thanpari mel thatna hai ma chuan LASI te nun phung le an thil ti theite hriat sian achak na chuan ane ma zoka khuwa athima chalthiang anen man kungi rim tura an chuameu chuan thanpari mel thanna zun chuan azem le to ho lo mai
ma se hriat pel zel adu na chuan atu khovar vele lungmak ngoa kal tur chuan ril ru siam so sawa tuk thuan ei hun oma chuan lungmak ngo chunga lungmak chunga chuan a thui awang tua reivak lawa chuan thilrim tui em mai kha a hrele ta thanpari local ti a hrethiam ngal maya a malama tang chuan LASI NULA HMELTHA ngô nấu nal zet thanpari chu aron kal le ta zan mai le mi pafa in ti tan chuan nep zo ahar ko bang le thanpari chuan nimin lam kha iron kal kalo bai sei renga iron kal ta si lawa atia AIHNIARA chuan ralven angai thu te so in akal man lo thu in a chang thave maya an ngoi dun le wanga thanpari chuan AIHNIARA omdana chuan thil vei ruk tak anei ninge hian a hria AIHNIARA thil Mizo du inei chuan Mizo thre ho suo ma se soi thei chinero kan neya chumi pel lo chuan ka hril zelang che atingota AIHNIARA chu a then suka chutia min hril du don chuan zo tur che ka nga lom ma se mi padil chut lutuk chan kan changpal tu po a lo oma tin adui sun suna thanpari chuan hriat ngai lo in zo chu thil omalom alo ti maya AIHNIARA chuan ani le LASI NULA te zinga hian nang ai HMELTHA an omem in HMELTHA vekem ni tin na zo ta phong mai thanpari chu alai sen deuh ton tora ma se in suma in siam rem vatin anui ta hoka oi AIHNIARA itiza thlake keini te chu HMELTHA tia chiar thlak kan ni ve do nem ne ma se Mizo tak sia chuan kan LASI te zinga chuan a HMELTHA pol tia soi chu kan ni ve lom ma se ke ai HMELTHA chu an lo om nual tho mai atia AIHNIARA chuan ani le thil ti thein hi in nei vek rengem atilia thanpari chu angoi de wanga eng thil ti thein nge isui chu niang o mu thei lowa kanom te boru ka kan thlok te hringmi ti aya kan saka kan tun rang te hi ke ni LASI ho chuan thil ti theina neya kan in ngai lawa kan pian ziken tel pakhat angani ma se then kha chuan miril ru an hre theya then khatin mi an thunun theya ma se chu ti anga thil ti theina bik nei tur chuan LASI te zinga po upatak ni anga yang atile maya AIHNIARA chuan ngai nom ti tak hian alo ngai thladeu dewa nangin eng thil ti theina nge in nei ve tin azot le kawa thanpari chuan AIHNIARA chu thlek wangin ke chu kana no panga thil ti theina hi kana nei chaw khop mai mi te mu manga in larin ka kom theiani ma se kala no pan wangin ka tireng reng theilowa atilia AIHNIARA chuan chuti si enga tinge kamu manga iron in lar mi alo atile hewa thanpari chu anui se ya mu hil heklo chemole katum na sa alom katum na lama ka chakna ka hlau thena mu manga in lar thei tur chuan ni tal ka nga le ri angai tawng atia AIHNIARA chuan angai tu wanga lungmak ngo kal ni tang khan alang huil mi alo ti a hresuak ta he kamu hil lo ti chu engtin nge hriata atile na towa thanpari chuan imu manga in lar tumin ka bai ngara ka thei tak si lowa chuan imu hil lo ti na ani melom alo tile thena an nei dun ta hoka AIHNIARA chuan thanpari chu thlek wanga ani thanpar ka ngai tuana i hre theim atile he hoa thanpari chu nui verin hre thei ila ka tingot mai kalaka ati man chia angoi le ta daya AIHNIARA chuan enge ilaka chuan alo ti fata
than pari chu alai sen le ta tron mai AIHNIARA chuan han suite enge ilaka chuan alo ti sek boka ngai zong nei ngai lo le mei che kom tam lo ti taka angai na hrelo kher mai than pari chuan nakina ila hremayang taka mani khan engma I hon lowa voin chu von ve tor o engei hon duang sajuk nge sakhi ati zom zada AIHNIARA chuan sajuk zong arite mai sakhi ni ro se alo ti ve mai poka ti dang vorin nileng chuan anin koma sukchen zeta ni aliam dona chuan AIHNIARA chu a ho ve ta tuklo khawal rual zathum zet tele sailo lal khodang wal rual zanga zet te chu zokua in to khomin an rile luwa atuka thinglam beitumin anin ro sana sakher mai tuklo khopasal tha chalburanau chaltumachu an ho tu le mai zanglap tu ber ania khodang pasal tha paruk tenen zokua kholal ina chuan an thukhom thapa chaltuma chuan ka u chalboralu la tu te khuwa thinglam hi ka halma chuan kalet le to lawang atitu tuna zo kholal lal thang manga chuan in tam ne hrim dona in hal thei emang maro chu vafim khur le ula an pasal tha te kha basangam ngot mi an nilowania alo ti du ta chaltuma chuan chu kan zo khuwa lal thang manga chu an lo vo zam hle to che ni yang mo thinglam war rol hui hum lek te chu ka ting mit tial ngal lo an pasal tha chuan vor ai thura la chu ka u ko tuarin tho po a tho thei lo we an ti le ngal an pasal tha me chiang deuh kap zama an ti la kha me chiang ngal lo asam ma thlae te an tia karai ngal lo wa wal rol zariat le pasal tha pasari kan thok don ania khuanun za lo ngai ram se a chhevera kudlong pon kan tingmit thayang chu atile rama zupuian khon rui nu phei chuan nu nau te ngai thlang ngam lo khobin an rak bol loin anin ro sa a thinglam moi tu man kung mingpo arina sakher mai sal tu ma chuan a hu ma hawin man kung chu salahon tumin ain hau na samai le ngala atu khuwa alo war chuan tuk chon ei khama che chuak turin anin pu cha mol loma an tam ne don em wanga chun enga beitum an ne renga ni avan lei zol vel oma chuan thing semual an thleng don ta an ma a kal te kha thing semuala bai an to ti hranin chal tumarem ruat sa angin mi zani kalmasa in tirin khem chua an tumanga midang zongin lo changin an lo chua vele bo huk an tuma mi zani rual te chu thing semuala chuan an lut thama thing semual an pel thleng pon tuma mu turan nei tlat lo mai chutia tuma an mulo le lo bei tu po an om lo awang chuan an hoi tamaya thinglam wal ro te la chu theire takhian an re tlok mai si tuklo wal rol kalmasa te chu an ku raya midang te po chuan an po ve ta thing semol chu an han fang nia la ma se tuklo wal rol mu tu reng an nom lo angai nan shelo tlang kher mai pasal tha chal tu ma chuan khoya emo ruam an na thate an nei ani aring ta thing semuala chuan chol khumbuangin pasal tha pasari te beng sekin thinglam beidan tur chu an ngai tu hawa atopa chuan pasal tha chal tu ma chuan wal rol te heta hian lo om se keini pasari hian thinglam ho chu an thli thlai ta ila chuta kan mu le hria ta zirin mala tangot mai ila a thange atita thinglam lungdo hon thlen chuan thinglam mi tu ma mu tur an lo om tlat lo mai
pasal tha zal tuma chuan thian te u heti angani chuan kan thinglam ho hi an ral muang hle emo khuwa an chu asan vek emo ani nge yang khuwa kan nei ta boka anol puin nu chil top bila lalin panding hal vat ila acha ange atile ta wal rote ko turin tirin lungdo a chuan an lo ngak ta thapa wal rote an lo thlen kim nu chuan khuwa lu tur chuan kan siam le ta thinglam khuwa an lo chuan khomi te chu nun phung pa nga ya nungin tuklo wal rote po chu lo ena en lo hian an thlir liam mai an mu le lek phei chuan tuklo wal rote chuan mak an ti in an hoi hai zok ma chal tumarua man lok angin lalin an panding nala lal tual an thlen po chuan wal rol an lo om thap an rin ve ne nun phung pa ngai pela khosa tuma an lo om tlat lo mai lal tuala chuan an ding thupa pasal tha chal tuma chuan ring leng long hian sang chuan iron in pedon nge karon lu khung don che ati chang khola sang chuan chu AIHNIARA nen an lo chuak ngal vata sang chuan chuan e khai kan tuk lo valte ni ringin in va lo am khup khup ve lo lu tula zupui i khon phot tiang umya ati dam duama chal tuma chuan zupui khon pui tur chia local kan ni lowe nangle i pasal tha te lu la tura local kan ni e ati changle ta khol mai sang chuan chuan rem thu soituma local an ni lo ti le rem thu soipui thei an ni don lo ti po a hrechiang ta kher mai ani mo rem thu soitura local a ria ka ngai chewa sin ni chuti ani chuan kalula chu ron tung chin ula ati ve ta chak mai chal tuma chuan nang poi ral thurol puya mani lu sei pui te bei thin tu hian dam ni phul ve i khuwa po hian hala phu ani tia autuarin sang chuna chu aron pancher chera ama chuan AIHNIARA aron tum thla cheka lal sang chuna i bei main kalu ila phot anga yang alo ti ve ngata chal tuma chuan nawa ka kong dal tu ni chu lu chum na ni sin ati chuan AIHNIARA chuan ani anu han tum chin la alo ti let ve cheu mai chuti lai chuan zol buk lama tang tuklo wal som thum rual thinglamin an hren be te chu an ron lang ve chia ai sang le kap za mate po lal tuala an ron thleng ve chia boka tuklo walupa thangwu chuan thilom zia hrethiam chia lo hian e kha in lo thleng mo kan chungte an dam thaim aron ti luama sal tuma chuan lo ngoi ri ro thinglam lal le pasal tha te lu hi ka han la photange alo ti bul muka thilom zia hrethiam ruain kap zamale ai ranga chu AIHNIARA bula an lo tlan ngal vata pasal tha pasari te po an ding khom ve ngal thap boka sang chuan chuan thu in hresul deuh avani om ve poi ral kan thurol pui om ka hre hau lo mai thurol pui a in kan lei do an ni kum khuwa zo ka sin ni ati ve a chal tuma chuan chu i thil ti za thlak tak chu phatmar itum le si ani mo atile kawa sang chuan chuan tum ran lo ve poi ral thurol pui kan ni lowa kan nei ngai hek lowang ma se aba ilaka in soifia ka tum ran lo ve in ngam ka ngam in chau ka chawe tin in chunga atlan luta ako nam khotin dala chem alak sak nge me kha ron hum chuakin chal tumama chuan aron tum thlave ta chek mai chal tuma chuan rang chuan mit mega chuan takna riau hi a huthaya chutia lal meu in bei ata aron tum thla te le chuan akoto pa tang ani zia le a hoi sin zia a riat tlatin an hreboka
sai lo lal dang pasal tha ti chuan rang chuan a thu soi chu adik an ring deuh thlat mai tuklo valupa thang vunga chuan enge mo in thu soi om zia chuni le po ira thurol puite in soi te nuai min tlan chuak tura local in ni nange ati he hoa chal tu ma chuan poi ho thurol puya ma ni lu sei puite beitu thinglam lal za pui om tak rang chuan le a pasal tha te chimia a khuwa hal tura local kan ni e tin alo changa thang vunga chuan o hoi vamak ngai ve chuti mo lo nia kan laka a fel veinen lai king or sen or tum bang lek mo lo nia ati ve boka sai lo pasal tha te chuan ngoi lok teu thinglam valupa khan engma i resa na nge heta inom chungin poiral te chu anron lang lo em ni tin zota thang vunga chuan hresu ei kanom chungin eng poiral ma kan mulove atile maya AIHNIARA lo tong chuak ve in thilom dan chu hei hi ni tuklo lal fapa sang beraran ngo zongin kan khuwa aron in palluta ma se a chapowin mi a chal del ngal kher maya kan NULA sualui alo tum veinen dot phu chopin zo khuwa pasal tha soilu tanen in thurualin zo kholal an buma min beita chia mane an van doi helaya alu an lauta tuklo lal thang chi nan phubalak tumin a pasal tha tele atlang walte aron tir le a an van doi siamin thingsemuala an tlule tafeka atlang walte ti thei lo in ron hlen theinan dotin keini lusei khuwa thinglam te hi min puta ani berchu atita zo khuwa pasal tha chal lira alo tong velea adikani kei hi zo khuwa pasal tha chal lira kani e tuna pasal tha AIHNIARA thu soi kha thu dikani thinglam khuwa hian voi te khat ma poiral an thurol pui ngai lawa thurol pui e in sakdai do diktak ni in poiral te hi anzara kan nor le thei chau zo kani anni thinglam khuwa te wangin poiral laka bung lei kan rap ve thei ta hi kan lom thin le asin alo ti ve le chara sai lo lal dang pasal tha pakhat chuan a siang viawe zo khuwa pasal tha le tuklo valupa thu soi tang alan dan chuan tuklo khuwa te hian keini sai lo lal dang khuwa te hi min lo bumane thinglam lal rang chuan pon min lo hrethiam ram se chakdai dawa poiral in lo beina zara kan nu nauten thin zanmu an chin thei pha in chunga kan lomin za in phu kher mai keini zong hin buaina hian kan kut kan sile tin tuklo wal ro te chu kalasan an tum tamaya pasal tha chal bura chuan thian te thurwal puya mani thuzuk le du tok lek pasal tha mo in lo nia ten om hlom lutuk in du le hovek ulatinia keima chapon he thinglam khuwa hi chu ka bei tho thawang ka u chal bur phuba kala ma chuan atile ta a u chal bur phubala ka tum thu a soi tel le kher chuan sai lo lal dang te thin a khei zar mai chu phuba ila du wang lek mo lo ni ve chia khuwa kan thlen hura chuan kan thu hian lalbeng a thleng hlom nge yanga tuklo khuwa chu in na salo khopang le ati ve ta phiar mai chal tu ma chuan ani ahnu ka chem ma chon in du lo chuan kalwang wang ro ati vin tuara an thu le la thinglam dikzok nia hria te chuan thinglam lal tual chu an kalsan te sapa sai lo lal dang wal ro te ba ka tuklo wal then khat te po an kal tel via valupa thang vunga chuan lal rang chuna chu enin lalpa keini hi kan kal ve thayam a han tia chal tu ma chuan lo chan kalin
tuklo valu pa po ikalang mo kan kho tuklo za omna I limang mo kaizong tuklo khotan ka tang ral rei no ne alo ti tu na valu pa thangbu ma chuan saltum kan thu la hi tuklo khotan ani ho lo lal fa pa vera therle chapo sang bera thu la zo ani e ani kha thinglam pasal thatin lo da thalo ma se ka kut nge hian ka da tha tho thawang a in lulin na kan tur nem zo zai to e alo ti ve le ngata dal rang chuan chuan in kal thaye thinglam khuwa diknia hria te chuan thinglam chu san ula thinglam khuwa laka kuthlang du te chu omro u patling kanin nuai ral rei ang chu le alo ti changve khola wal ruate an kal nu chuan chaltumale tlangwal zani rual vel an laoma chaltuma chuan khonge tlangwal tiu thile ruam khata dampon bual khata kan ti ani ang chu I han che tak tak tiang u miang ati por ve chura rang chuna po chuan tlangwal tiu lo chuak ro le tuklo wal te che thotum in nomani chuan in thal ngal top topang ati zom ngal sata lal tual bula in tin atang chuan somuna tlangwal an lo chuak sap sapa mi zani tha zet lo chuakin tuklo wal te chu an hual ta thapa saltuma chu a hoi kul ruaya thinglam wal ro te la chuan silain an lo tin thap mai si lal rang chuna chuan saltum in pedon nge kan simi thap don cheu atile tuara saltuma chuan an sanin mai an san po atluk talo ti rechiang kher mai tlom ngai lo pasal tha saltuma kaninga ye tlangwal ti u ibayang ule ati tuara tuklo wal ro te chuan an thei to parangin an silai chu an lekal suawa ma se pasal tha ai thuran du to ka alo hrual to thinglam wal ro te chuan ngen mu an suarang kher mai tuklo wal te chuan an silai an lekam man tro ani thinglam wal zani rual silai puak zet zong khuwa chuan a khokrui ruya tuklo wal ro te chu an tlungal phoka thinglam wal ro ten silai an ka ru chu the thain chemtum ne anun bole tangala tuklo wal tlubang aza ve po tling to long te chu an tal boi kher mai chaltu ma chuan anaw te chu fui pa in a aw lo renga thinglam wal te chu asam ngal mol boka ma se thinglam pasal tha kap zamale ai hrang ate ai niar te po omai mai big lovin tuklo wal ro te chu an sa thal le topa karlowa tuklo wal songarul zet te chuan nun luta ban pharin anin petange ngeya ma se in peve du lo saltuma om tlat mai saltuma chuan thinglam pasal tha te hian tuklo pasal tha saltuma hi mi bengamin omem le angam fain omani chuan mi ron be ro tin a ruaya chal thianga chuan ka laptop hi atuma kap zama chuan lo dangin mi pafa man ro in ang nge in le ati cher mai chal tuma bok chuan rang chuan I khuwa a hian pasal tha anom lovem ni malbaya ka chau veke ka u chalbura lu la tu pasal tha ai niar nge kha ka chawe atile talu lunga lalin sunga muhil silai ri awanga lo harta pasal tha ai thura chuan chal tuma tongri chu reve in pona aron chuak vea chal tuma chuan ai thura amu vele chuan nangkhaim ni pasal tha ai niara an ti chu ron chukla miron beita che ati tial le ruan mai thingei tura in ngai athi ma a u khubala man ram tum chal tuma chu a aw ruai renga chal tuma nung lama tang chuan chal tum I u nau palu la tu chu keima ai niar nge hi kani e aron ti changve ta fak mai le chal tuma chuan ale hoya
nang no pang laka hian ka u chuan alu a hlo lo to pang nawa pasal tha te thua lo in ron hleksu ati ta dai mai ai thura le ai ranga chu a en ton chena ai thura chu liam pui tur in tuam tup ani awangin aring chia lo deuh ani nge yang ai rang zok chu kokin nangkha AIHNIARA an ti chu ini chuan lo chuak la mi bei ta che nge ni in AIHNIARA chu a lo chuak ngam lo zok le ti in atong el pa boka AIHNIARA chuan chaltum kei hi AIHNIARA chu kani e thinglam pasal tha te ne ek phak tur I om love thinglam tuai tir AIHNIARA hi mi bei ta che alo ti ve ngata chaltum chuan nawa ka kong mi dal tum chu thi na ani sin ati chang tarat mai AIHNIARA chuan kadang so lo van nuai a hian anom lo nge alo ti ve khawa chaltum chuan ani le kha o tin AIHNIARA chu oron panin aron sat ta hal sok soka AIHNIARA chuan a chem de na lo in dangin aban pur nen chuan chaltum oma ane vaka chaltum chu athal ta hon mai arin lo dewa AIHNIARA che dan chuan ati hril hai lek zoka chaltum chu ding le vatin AIHNIARA chu aron sat le ta soka chumi rual chuan AIHNIARA ke chu phe sak ngal hi a han tuma AIHNIARA chuan chalbura alo sual pui to atang khan chaltuma in sual dan jei chu alo man na sato mai hi ani a chaltuma ke a chuan alo tlo khan le ta zo mai chaltuma chu atlu thela AIHNIARA chuan khoi zom lovin angak le taria chaltuma chu athin rim to kher mai AIHNIARA chuan kei hi AIHNIARA chu kani iring to em ati ve ngata chaltuma chu athin rim zual kher mai tikhan thantlang LASI le PASALTHA AIHNIARA then som pani na chu kat lo chiar zo le ta tin roi channel hi WhatsApp group siam ani a WhatsApp group a om ve du inom chuan in phone number in lo da don nia